Lester question number 102 na kan kal anga. Zawt turin member zawm tak Pu T Lalhlimpuia lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Ka zawhna hi Lunglei pialthleng a Lunglei tuilakna chungchang a ni a. PHE Department changtu Minister zawm tak chhan atana ka zawhna chu ena Amrut 2.0 leh Saski hnuaia Greater Lunglei Water Supply Scheme atana hnathawh mek hi a hunah zawh a ni dawn em tih a ni a, bihna chu zo lo ta se engtin nge hmalak a nih dawn tih a ni e, ka lawm e. Awle chhang turin Public Health Engineering Department changtu Minister Professor Lalnila Melosova. Pu Speaker, ka lawm e. Tun session-a zawhna vawikhat ka chhanna tur a nia, chutih rualin ka chhanna hi tlem rawn chhan hmaih deuh kan nei a, a ziaka chhannaah khan Amrut 2.0 tih kha a chhannaah khan rawn telh lo va, chu chu a zawttuten khawngaihin min lo hrethiam se, amaherawhchu chu a kal kawp tho tih laia kha ka chhanna atangin a zawhna Ena kha Amrut 2.0 leh Saski hnuaia Upgradation of Greater Lunglei Water Supply Scheme Pumping and Distribution System hi a huna zawh ngei tum a ni. Zawhna bihna zo lo ta se engtin nge hma lak a nih dawn tih chhanna chu Pu Speaker, zawh ngei tuma hma lak mek a nih avangin Hma lakna dang awm lo tura ngaih a ni. Le zawh belna zawk turin a zawhna neitu khan phar deuhin ka hria aw. Sawm aw zawhna neitu Pu Ti Lalhlimpuia. Aw Pu Speaker ka lawm e. Zawh belna ka neih chu he hna hi thawh zawh ni ta sela. Engchen nge Lunglei mipui ten Tui an mamawhna hi phuhruk thei a niang le? Department in hei hi in work out em tih kha ka zawh belhna a ni a. Pahnihna chuan hei thingtlang hmun hrang hrangah JJM scheme a solar water pumping te hi engemaw chen chu zawh a ni ta a. Hetah hian chhia hi complaint a tam hle mai a. Kei ka bialah pawh serte te lungdai te a chhia a, han complain hian bill a tang tiin chhuan lam kha an siam thin a. Tin, keini bial chauh ah lo pawh hei kan Minister zawm tak Pirinpui bial lamah te pawh hian chung ang harsatna chu a awm tih ka hriatpui a. Chuta an sawiah chuan Contractor te liability period a tawp tawh bawk si a, kan siam thei lo tih khan min chhang thin a tah chuan a bik takin thingtlang VC ten an pawisa khawl sa thawh in department te nen convergence in khawl te pawh an thlak thin tih te pawh ka lo hria a. Hei hi engtin nge maw sutkian a nih thei ang le? Bill hi JJM scheme a bill ho kha La pek loh reng em ni vawiin thleng hian tih kha ka zawhna a ni a, pek theih a ni angem tih kha kan zawt a nih chu ka lawm e. Le zawt kan la zawt turin member zawm tak pawh a rawm lian a lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Star question number 200 na ka zawh belhna chu Pu Speaker tuna zawhna nen pawh khan a inhrul tep mai hei hi a ni e. JJM hnuaia Khaw tam taka solar water pump hmanga tui lakna siam te hi a khawl a chhiat hian siam vat a ni thin em? A nih thin chuan ka bial chhung Dengsiur khua a solar water pump chhia hi engvanga siam vat nge a nih ve loh? Hemi kan zawhna han sawifiahna atan Dengsiur khua ah nikum November vel a chhe tawh an report zing hle mai a, tun thlengin siam a la ni lova, Tunah tuiah harsatna an tawk nasa hle a ni tih kha Pu Speaker kan sawi belh a ni e. Le zawh belh a zawt turin member zawng tak Pu Lalramliana Papuia lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Ka zawh belhna chu PHE Minister in min chhan atan pakhatna Lunglei khawpui chhunga LMC area Mahse tui connection in a thlen phak loh hrang chal kawn hi session apiangin ka sawi chhuak ve ziah a, hei hi tui an harsa hle mai a tih kha ka inhrilh zing tawh a, hemi atan hian ruahmanna Department in eng enge neih, eng chen nge hma a lak a kalpui tawh tih kha ka zawt nawn leh a. Tin, ka bial chhungah theiriat nikum lamah lei min kan hria a, kawng zawng zawng, kawng chung zawng zawng a min pui a, khawtlang tan hlauhawmin a awm a. Chumi avang chuan an khawtlang ina an tui tlan PHE tanky pakhat hlui hlawnin hman ngam lovin a awm a, khawtlang kan buai tan tawh a ni. Hei hi department atang pawn theng angin hma lak chu niin ka hria a, amaherawhchu tun thleng hian enge kan thlen chin hei hi a thar siama a thlakna tur ngaihtuah sak theih kan ni dawn em tih kha kan zawt nawn ve leh bawk a, tichuan a tawp bera ka zawh belhna chu Pukpui Engineering College bul tan tura hma kan lak chhoh mek ah hian kan mamawh bulpui hmasa tur water supply hi eng ang chen nge department hian hma a lak tawh a, a inbuatsaih tih kha ka zawh belhna a ni bawk e, ka lawm e. Hello tikhan zawhna pathum kan han la ta member zawng tak tak te in la phar tih chu ka hmuh reng a, amaherawhchu Ruling kan lo nei tawh sia tikhan zawh belhna kha pathum kan la phawt ang a, a hnu lamah hian kan la sawi thleng kha nih chuan a la awm tho in ka hria a, eh chuvah te chuanin kan inhre dawn nia. Nge Speaker leh Deputy Speaker hi buaithlak kan dinhmun hi lai khawp mai a, bial tan hian kan auna remchang hi kan nei ve lo a, tun tum chu kan Sawi ri ve hrim hrim anga ka bial chhung lam herah khian RCC tanky tuikhawlna panga awm a ni. Pakhat mah hman thei lo, tuitling thei lo ni. Engtin nge engtin nge tuikhawlna tuitling thei lo siam thiam aw ka tia, tunah hian mipui kan mang ang khawp mai a, kan minister zawng tak khanin a ri ek atan pawh ka ti em em lo a. A lo hriat atan kan sawi rih a, min ngaihpui pah sak thei chu ka lawm hle ang. Le, a theih anga chhak turin Public Health Engineering Department changtu Minister Professor Lalnilo a sawm ang. Pu Speaker, tuna zawhbelna ho kha ka thiam ang tawkin ka theih ang angin kan chhang ang e. Zawhna neitu Pu Mahlima zawhbelna kha Tuna Amrut 2.0 te Saski tea Lunglei water supply hi thawh zawh ni ta se eng angin nge mipuite tan tui mamawhna min phurhruk sak ang tih zawhna hi ni e. I a Amrut bikah kha chuan a source sustainability lampang kha kan focus deuh a, chutah chuan rain water harvesting te kan ti a. Chungah chuan Rain Water Harvesting Tanky RCC bika kha litre nuai nga leng kha pahnih kan siam a, tichuan Demountable Tank Hatim-ah litre nuai khat leng pathum Hatim Campus-ah kan bun a, chu chuan mahni Rain Water Harvesting tihna tur Polytechnic-ah Demountable tho kha nuai hnih leng panga Kan siam bawk a, khangte nen khan heti lai pialtlenga a tui titling tur khan i dam chu chu meter 13 sangin kan tia chu chu an chhung zo tawh a, khangte nen khan kha kha a source awmna tur a ni ta a ni. Tichuan khangte nena tuna Saski hnuai atanga i kan han belh leh nen khan Lungleiah hian Tun dinhmuna kan existing a kan tui pump theih hi MLD makta duai thum leh nuai 50 a ni a, 3.5 MLD tihna a ni a. Tuna kan project hi kan zawh chuan 5.5 MLD kan han pump belh leh turah kan ngai a, chung nen chuan Lunglei mipui chawm tura kan tui pump theih zat tur chu nine MLD a ni a, hetiang chuan i kan mamawh hi kan phuhruk thawkhat tura kan ngai. Tuna Pu Papuiana Hrangchal kawn a tih kha chu va thleng pha lo va, chuvang chuan kan zia chho turah chuan kan ngai tia kha ka chhan theih dan ni se. Tichuan JJM scheme hi ni e Pu Speaker, nikum atang tawh khan kan sawi a. A bil a hi chu Central ah a la tang a, hei hi keimahni state chauh a ni lo. All India problem a ni a, JJM scheme ah hian kum hnih chhung hi tu mah hian, tu state mah hian ih sum an la dawng leh lo va. Chung avang chuan bill pek theih loh kan nei a, nikumah pawh khan kan sawi tawh a, Mizoram bik ina kan pending bill neia hi crore 118 a ni. Chutih rualin state dang bill phei chu thla hmasa khan Union Minister hoin meeting na kan zuk tel a, Assam hian crore 1105 vel pending bill an nei a ni. Khatiang khan an tam thei em em a, heng bill pending avang te pawh hian tunah hian harsatna kan tawk mek a. Ni e, JHM scheme ah khan Pu Speaker, i solar kha kan lo ti hnem ang reng a, amarawh chu vawiin thleng hian heng solar te hi eng chen nge kan hman thei ang tih hi i a changtu Minister zawn atang chuan kan thin hi a phu dep dep mai a ni tih lai kha bill tang kha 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 lo ni ta se. Liability liability period a tawp tawh chuan i kan kalphungah chuan Central pawna Ministry lam pawna min rawn duh danah chuan a community kut a hlan tawh tur tih kha a ni ta a ni. Chu chu Watson Committee khawtinah kan din a, Watson Committee-a i kan hlan tawh a nih chuan a maintenance pawh kha anmahni buaipui tur a tih a ni ta a ni. State atangin a maintenance a kha kan va pui thui thei lutuk lo va. Amaherawh chu khatah khan entir an khawl a lo chhia a, sum a lo ngai tam a nih chuan Watson ina i an tlin piah lam a nih chuan state atangin kan maintenance atangin kan maintenance sum atang khan Eng emaw chu puih theih dan a awm a, chungte pawh chu amaherawh chu sum leh pai indaih lohna avangin kha kha kan harsatna a ni a, i kha kha Pu Malima zawhna kha kan chhang fel thawkah tak kan ngai a, chuan Pu Rohminga zawhna tho rang bialtu zahawm tak zawhna kha siam vat a ni em tih kha tuna ka chhanna atang pawh khan a inchhang mai thei ang em aw ka ti deuh a. Nia Watson kuta awm a nia, a sum senso ngai tam a nih chuan contractor te khan an liability period a a awm a nih chuan contractor te nen inbiain kan siam thin a, i kan maintenance sum ina a daih chin chin chu hma kan la a, khati lai kha kan harsatna a ni tih kha Pu Speaker min lo hriatpui ta se. Tichuan Pu Papuia, Lunglei South bialtu zawhna kha Hrangchawl kawn kha ni e, an harsatna kan hriatpui a, tunah hian i a DPR, Kan siam peih fel tawh a, tun kum kal mekah hian a funding source ah khan priority pakhat ah khan UIDF ah khan i kan han telh a, amaherawh chu a leng lo hlauh mai a, i 5.7 crore man a project kan ti a, tun kum thar lo awm leh turah hian funding source i kan hmuh theihna priority ah kan lo telh ve leh zel ang tih kha min lo hriat sak se a tha ang e. Tichuan Theiriat I lei min ana kawng ko pang min ina i tui zem a tih chhiat a kha. Hei pawh hi ni e hma lak mek a ni a, a PHE division khitah kan sarkar lam atangin Lunglei lam atangin an rawn theh lut a, amaherawh chu PHE lam hemi kan maintenance lam pang ni lovin an rawn theh luhna kha tun hnua kan han hriat leh hian i disaster management lamah an rawn theh lut ni awm a ni, nuai 22 leh point 59 lakhs. Khami man kha an rawn theh lut a, chu chu DMNR changtu ka nihna ah hei hi kan lo bawh zui anga DMNR lampang ah a rawn luh leh luh hi lo keima'n kal chiang chiah lo ta amaherawh chu a rawn lut ngei turah ngai ta ila kan lo bawh zui ange tih kha Pu Speaker ka chhan theih tawk ni ta se. Tichuan a zawhna dang leh Pukpui Engineering College a hna kal mek a kha keimahni PHE bikina kan kalpui mek a hi a a compound a a tuizem lian reservoir kan buaipui mek a tichuan feeding main kan tia kha a reservoir liana tui lak luhna tur pipe lian kha kan kal kan tih kan siam mek bawk a. Chuan kha tuizem atanga a campus chhunga distribution line tur te pawh kha kan buaipui mek a, tunah hian a pumpuia hna 2.49 crore mana kha a pumpuiin 150 complete tawh ang kan ni e tih lai kha i rawn sawi takah chuan Pu Speaker han tarlan ve hrim hrim ka duh a, i zawhna a ni chuang lo ta. RCC tanky panga chhia tih kha tu siam nge ni ang aw ka ti deuh a, heti lai hi i rilru a buai khawp mai a, kan sorkar hlim pawh khan min rawn phone a ka la hre reng a, ka biala khaw pakhatah tuizem pathum an siam a JJM hnuaiah hei hi a li tlat mai a tih ngaihna awm em i rawn tih kha Pu Speaker. Kei chuan e JJM scheme a nih chuan ama project khan a keng tel tawh a, a zo tawh a, a repair na tur chu khawi a sum nge kan neih chuan ang? Maintenance atanga kan tih loh chuan tia kha. Nge hetiang sia chhia hi a awm zeuh zeuh va, amaherawhchu i kan hlui hlawn dawn lo Pu Speaker, hei kan bawh zui anga khang repair dan kha amaherawhchu sum ngai a nih avangin maintenance atangin kan ti dawn nge sum dang kan neih chuan khang tanki chhia chu Zoram pumah hian tanki lih hi a awm nual tih report kan dawng a division hrang hrang atangin chu chu kan lo bawh zui zel ang tih kha kan han Sawi theih ni se ka lawm e Pu Speaker. Pu Speaker, nge a din lak loh lai khan nge remchana ka lo la ve anga nge vawiin chu kan pahnih kan thu ngawi lo dun deuh ve ila. Min min thik deuh ni maw? Nge Kolasib Town Road khu tunah PWD in BC ang khan an khawih mek dawn a, an khawih tan dawn a, khumi hma khuanin a khaw chhunga I pipe phum that tur a khu, khawdung chhunga phum that tur a khu ni kawng an siam zawh khan vung kha in rawn chhuah leh mek tih hlauhawm a, pipe khu min phum hmasak thei ngem a rang lamin tih kha i ka han zawh duhna a ni a, a chhan chu kawng that veleh hian per kuang ang deuh mai hian vung hi a rawn chhuah leh nghal vat thin a, i khatianga awm loh nan khan chuan. Ka bial chhung pangval kawnah khuan solar pump kha in fit a, a tangkai khawp mai a. Amaherawh chu in fit a solar panel in fit na hmun kha a dik lo deuh a, ni a dawng rei lo a, pump tlem riau mai a, chawhnu lamah chuan a chuai rawih rawih mai a. Chuvang chuan khung khu a hun that leh dan te a awm thei ngem? Chuan Bairabi khu a bulah tlawng ruang reng luak reng mah se, A tui khun harsa a, chuvang chuanin khu pawh khu a pipe phum leh tih a kha ih min tih hmanhmawh sak thei ngem kumin thal chhung hian tih kha ka zawhna a ni. Kan Minister khan react dawn nge? React lak sela. Pu Speaker, vawiin chu a nuam hle mai. Zawt ngai lo pawhin rawn zawt ta a, i a lawmawm. Nia Kolasib a pipe phum chungchang kha Amrut 2.0 atanga hma lakna a ni a. Nia Amrut hi UDNPA kal tanga Mohua a fund zu dil a rawn pek hunah UDNPA kal tlang vek a, i department ah sum rawn kal thin a nih avangin i tunah hian Amrut atangin sum tlem kan dawng dawn a, chutah chuan tuna kan Deputy Speaker ina a rawn sawi Kolasib khua kha chu a pipe laying kha chu tun kar tharah hian kan tan nghal dawn e tih kha min lo hriat sak se a tha ang e. Tichuan hetah pawh hian mipuiin pressure an pe tawh a, PWD lamin Kawng siam an duh tawh a, amaherawh chu min lo nghak ro kan ti hram hram a. Hemi chungchangah hian Pu Speaker, i phalnain tawi tein tun tui kuala, tui kuala ni ni min piah vel lawk a, tui leak kan laih leh chungchang pawh kha media rawn darh a, han sawi fiah lawk kan duh a. I kan phum hranpa a ni lo. Tuna kawng siam avang khuan a vibrator in a vibrate a siam nasa a, kha khan kan pipe hlui tawh tui ek tawh te kha kha a ti lik si a, kha kha lai lo ta ila kan buai vek zawk dawn. Chuti lai chu kha avang khan kan han lai leh a chhe te tui kual thlang vel tun laia kawng siamah hian tih kha mipuiin min lo hriat sak se nangmah kal tlangin an ti deuh a. Tichuan pangbal kawn kha nia kan solar pump hi pangbal kawn chauh a ni lo a Pu Speaker. Thingtlang khaw dangah pawh hian ni a hmu rei lo tih hi ni ta a ni. Engati nge a plan kan siam lai khan ni hmuh dan te, hmuh loh dan te, ni hmuh rei tur te kan lo tih loh le? Research base hi chu a ngai deuh a ni lo maw ka ti deuh a, khang lai kha i research a pawimawhna a ni ta a ni. Chuti lai te chu a nia, amaherawh chu harsatna kan tawh chuan Sawn a ngaih chuan a project kha a zo tawh sia sum a awm tawh chuang lo ta. Amaherawh chu sum awm theih dan dan kha kan zawng anga department chuan chutih rual chuan department PHE bik hi i luhai chang a tam ve viau zel. Chhiatna a tam a, thawh tur a tam a, a sum in a daih thin lo laia hi kan buaina a ni ta a ni. Chutiang chuan theihtawp kan rawn in hma kan rawn la zel ang tih laia kha kan han sawi theih ni se. Bairabi kha. Kan sawi tel dawn a mi, Pu Speaker? Ni e, Pu Speaker. Bairabi kha min sawi tel sak theih chuan chuan Bairabi Kolasib Combine pawh kha theih chuan aw. Ruahmanna lian deuh chu kan nei a Pu Speaker. Bairabi Kolasib Combine a kha i crore 204 vel man project kan siam a, amaherawh chu a funding bawka hi kan buaina lai a ni a, i a scheme ah hian khang kha chu chu han tih fak tur a awm lo a, amaherawh chu tunah hian Bairabi leh Kolasib pawh telin Mizoram pum tana district tui harsatna Lawngtlai te pawh an tel, Champhai te pawh an tel, khangah khan Comprehensive Water Supply Scheme in Mizoram Tih hi crore 1500 man hi kan han theh lut rawi a, engtin nge a rawn kal dawn tih chu kan hre lo va, chu chu khami zingah khan Kolasib Bairabi pawh kan tel a. Chutiang lo pawh chuan a funding avenue venue hi kan zawng zel dawn a ni tih lai kha ka chhan theih tawk ni mai se chang a, Pu Speaker ka lawm e. Le, a lawmawm e. Kha kan Deputy Speaker kha hlawhtling riau mai kar leh a hmalak nghal tur a nia thik awm rum rum mai ka ti. Mahse zawng chhang ang tih Mahla chu zawng chhang ang tih hlauhawm khawp mai a.